nula phanchang eni hi tlapakhat alamin na athok thina a hna ber chu sexy takalam ni in zantin tlaplama chuan mi pangai tuana hruai koizongin alam thina a hna hi ho ni in meiche tam tak tho chak thongam silo na angkha ania an tlap manager chuan ron mu in Russian tlangwal ron kopta che Russian trongi thiam khati in a hrila eni po chuan lo rem ti ngalin Russian rolthar Ivan nen chuan in kop chawin mi hausa uchuak khen thin na hotela chuan an in zuiluta Ivan hi Russian pa hausa fapa le khazir lai ni in ani nen chuan anin kopa hotel khumnuam taka chuan zan tum toin se thudi anin hlandun ta ani ole video hi like kin min lo share sakle la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada bokke like comment share lama in zoom lo sham ang u Ivan chuan eni chu min kop chun zom la dollar sing enge mozat ka peyang cheti ina hrila mangai na aya sum le pai thlang thin eni chuan lo du ngalin atu ka chuan a howa a unaru ne na chuan phei chamman angmaya in soin Ivan chena mun lam chu apan le nga la Ivan chuan lo kop ve le in nu le pa tho chua in latla sang chi kha ania in ro pui taka chengin nula le rui lo bak boi pui dang anei lova eni nen chuan in stratud le ngalin anin muto hi chuan a tur ve renga an ngai ani bermai eni chuan a thian nu lulu in ne na Ivan chanchin chu hrilin Russian mi ho safa paduat suala char thu chu a hrila Ivan chu va mule thinin angai tuana ti kholo thei thuam chu a in bel zela Ivan pon eni chu kar khat chung min kopla dollar nuai khat ka peyang che tia hrilin eni chuan a lo rem tia party na hmuna te chuan kalin mi hausa bial panei chu man hla ati viau maya Vegas a te chuan thian ho valengin andu na hmuna an kal theya eni chuan na thatak nei ai chuan bial pa hausa tak nei chu fuzo ka hria in a bial party dan ang chuan a om topa Ivan chuan khervak chuang lovin asum mangin eni thinlung chu at le ani bera sum a om hi chuan tunlai meichia te hi chu an nei thei zel ani ber mai Ivan chuan eni ne na kan ramlama ka kirangai to a kapa na ka chun zo mangai to US ala ka du chuan ka theina nupui ka ne ngai ti ina hrila eni chu nupuya ta na somin eni po chuan alo duwa Vegas khopuya chuan in nei ngalin danang chuan nu pa an niya Ivan chuan US theinan eni chu nupuya aneya anupui thar chu zungbun man to tak pe in thomno man to tak chu alei saka eni chuan ka dream a hloting veta ti ina hna chu ava bansana Ivan zara mi ho sang chuan khosa ve in achunga enge thleng don engma a hrebik lo ani Ivan dan chu anu chuan lo hre chuakin toros chu a khol nga la an fapa chu boipui ngal tura hrilin nupui nei an la phal lova toros apona boipui tur thu hrilin an fapa Ivan chu an ramlama hruai ho mai an tumta ani Ivan le eni chuan games khelin Ivan chuan call a dong renga ni masela la du chuang lovin toros naw te kha an ron kala Ivan chuan kongkhar hon du lovin an ron lut tlang thova garnic chuan inu le pa ten inu pui ne hi danang thapa then tur che in an du dancer mai mawatan an du lo ti in a hrila Ivan chuan eni hena tlambo mayang tia hrilin in siam tur chuan a hrila eni chu in siam tumin Ivan chu atlan chuak daya eni chu tlan chuak man velovin toros chu aron thlenga Ivan hian green card adu wang mai ina nei chi alom mol du su ti ina hrila eni chuan anin nei zungbun mu in toros chuan alak sak daya he in po hi Ivan tani lovin anu le pa ta vekani hi khol ngal ro ti ina hrila Ivan chu khol tlang thei lovin eni chu a awaka aka hupsak ni in toros chuan eng kim a hrila eni chu mi hosa fapa ane ina chan chu rachiang tolin a mangai te chiam big lova torosa thuang chuan Ivan chu zon an tumta ani torosa le eni chuan Ivan chu zongin tom le crystal te dora chuan an vakala Ivan omna chu zotin tom chuan mi khwal mai ka hril lawang cheuti ina lo changa Igor chu hlaptumin Igor zok chuan alo beya an dor chu ti chia sak trovin toma chuan
Alexa restaurant a vazong ruti in alo shrila Russian ho thin rim hi an den thin khop mai Alexa dora chuan vakalin Ivan chu an mu chuang lova Torosa chuan a thalak manga zongin tuman an hmu lova tlap hrang hranga kalin Ivan chu aron kala a chuak le to ti in an lo hril zela eni chuan vot ti in Ivan omna turang chu angai tu a thian nu lulu i khare chuakin a khol nga la Ivan chu ilam na thin tlap VIP room a om mek ti in aron hrila Toros te chuan pan ngalin Ivan chu ruidovin an hmuwa eni chuan thil om dan hril tum ma se arui ema wang chuan engma ti theilovin Ivan chu an hroi chuaka buaina tenau chuakin Toros te chuan eni ile Ivan chu kara an daluta eni chuan thil hril tumma se hril theilovin kara chuan an riak topa Ivan nu le pa te ron thlen hun ngakin kotlama in thenti ran tumta ani atu khuwa avara eni chuan Ivan chu biak tumma se belei theilovin ala rui viau maya Ivan te chung ko ukil chu ron thlengin kota chuan an kala in thenan du thu thlenin jat chuan state danga anin neya wangin Vegas lama vakal pui mai ruti ina hrila eni chuan then lo hlau ve hle in apasal ero arui khevel mai maya Ivan nu le pa an ron kalve dona wang chuan airport lampanin Galinai le Nikolai chu an ron thlenga ani chuan lo chi bai tum ma se Galinai chuan engama lo ngai lo vin mire thei bar vela lam vel mai mai thin mei chia chu a musit viau maya Vegas lampan chuan an sung ko jet manga kal an tuma eni chuan a pasal Ivan ne na in thena du lo thu hril ma se Ivan chuan soi the engma anei lova ukil ka ruanga kanin thlen chuan chanpol engemaw zat ka nei ve ang ti in a hrila Galinai chuan i du du iti thei tuna chuan Vegas kampan photang in thlen phot ruti in a hrila eni chuan Galinai thu chu a zom ve phot ani Ivan chu anu le pa chuan zilin kan company en kolzui angayang ramdanga lekha zirin kan da che a nuami tol mai mai tiang turani lo ti in an zila Ivan chuan green card adu wang chawa nu puimong sek thiam nei ani thu hrilin eni chu a thin rima Ivan chu ron an khum ve hrepin nang ang mi pazoi li tukka nei hi apoi khop mei ti in tong khum ve a tunlai thang thar te hi chuan in nei na hi in khwal telem na an ngai ani ber mai Ivan le eni chu ko ta hroini in danang thlap chuan an in thena eni chuan sum engma phudu lo ma se anu chuan kan fapa I thenna turani phot chuan million khat chuang kan peng che ti in atiama Ivan thil lei sakho po chu pelet vekin an in thena a chena mun lam chu panin Igor Khan a tha a zana chuan in komin a ming diktak anora ani thu te chu a hrila million chuang manzung bun kha changin anin thena wangin eni chuan sum thanem takadonga mi hausa fa palo nei ve chu atan chuan sum siam na thaber ani ringot mai